Tun tumah hian Pu Zama nen kan rawn in kawm leh dawn a, tun tuma kan thupui tur chu Pathianin Zoram fang chhuak tura a tih chungchang a ni dawn a ni. He turu dawn khawp mai a, Pu Zama thusawi hi ngaihnawm thin a, tichuan ngaithlatute pawh an lo hlawkpui leh ngei kan beisei a ni. Ala Pu Zam, kan thupuiah han lut chho nghal mai lah. Pathianin Zoram fang chhuak turin a ti che a, khami chungchang kha kan han ngaithla chho leh nghal mawlh mawlh mai dawn em ni? Ni mai e, aw. Ni e, hei kei hi tawng hi ka hmasak a, ka kan lo an tawh na ah khanin Pathian hianin min lo um zui ka ti dawn nge ni kan lo insawi ba te pawh a ni ang chu. Tichuan hmanah tawh khanin Vanlalzaua fapa Vala Thih khanin Chhipphir Pastor bial tu Pu Sawma kha a vawi khat lo kal na nia a vui turin a lo kal a, ah an vui zawh hnuah khanin a hmel kha kan en a, Pastor chu ni nanga inti Pastor fahran loin ka hria, a hmel atang khan a psychology kha ka man eng nge ni fiam tlak hmel a puin ka hre tlat mai a, ka vawi khat hmuhna ni mahsela. E nang hi ni maw? An pastor thar chu ka pastor chu i ni ve hauh lo mai a, ka hruaitu leh ka hotu pawh ni lo mah la, an ni ho pastor i nih te chuan in hmelhriat nan te pawh inchibai vei la, nangni ho lah hi a ka bial chhungah hian bial zim te te in insem a, in inti pastor viau mai a. Kei chu Zoram hi ka bial a nia ka tia, a ni lah in eu nang chu ka kawm duh zawng tak i ni te kha tia kan inkawm thei ta viau reng a, pastor rau rau ah a vang mi a zau leh ah nun zau aw zalen chi kha lo nia a bulah khan ka ti ti thei khawp mai a, kan inkawm ngeih ta viau a. A chu mai pawh la ni lo chuan a nupui kha kan chipui a nia kan in ngam tlak a ka mark pai nih hi te ka tia chutiang khawp chuanin kan in kawm a a lo kal tawh chuan min tlawh ve ziah chu chuan in nel deuh kha kan ni ta a chumi atang chuan hun a lo kal zel deuh hlek a. Ka thinlungah khanin Zoram hi ka bial a nek i ti si a, i bial fang ve rawh min rawn ti ta, ka thinlungah hian chiang riau mai a. Chu chu engtik kum vel nge? A kum kha ka sawi taka kha ka hre tawh lo a, a hmasa kha chu Ah chu zau pathih kum khan a rei tawh anih chu i hria emaw kha kha val ah a awm loh i awm loh hlan a niang ila awm lo niang he khaw dangah i awm hlan chuan umm sanghnih leh sawm vel khan ni tain ka hria ka ka vah chhuah dawn tan chu. A tirah chuan ka vak chhuak duh lawk lo va ah ka huphurh lutuk a ka peih lo bawk sia Zoram fan chhuah te chu a khawtin fang chhuak tur phei chuanin a har dawn lutuk a a tih chi loh ah khan ka ngai a ka kal duh lawk lo va chuan ka rilru ah khan a awm ta reng sia mi rawn tur ta reng sia chuan Zoram fan chhuak tur chuanin ka rilru ka inpe ve ta deuh a a hmasa ber chuanin khitah Champhai ah ka kal a Aizawl atangin ka kal chho a chuanin Aizawl ah bawk ka chhuk leh a khatiang khanin Aizawl atang kan vengah ka hawng a chuta tang chuan huan ka sam ta tur tur a huan sam tur kha ka ngah a ka la sam zo lo deuh a kal chhunzawm leh tur kha la tam si a mahse a chu ka la sawi kim loh a Zoram khawtin han fan chhuah te chu a tih chi loh em mai ka tia. Amah pawh chu Pu Chawngkhupa ten ke ngat pawn Zoram hi tlawh lohna dah dai lohna khua pawh hi nei lo a nia. Keini motor a kal tur pawh khan Han fan chhuah em kha chu thil na mai kha ni loin ka hria i bial fang ve rawh min ti se Zoram ka bial a nia kan lo ti ve khanglang bawk si kha ka bial chu a zau riau mai a han fang dawn chunia chuan huan ka sam kha ka ngaih ka ngaih pawimawh vak loh te pawh a ni ang sam zawh te te kha ka tum a ka sam zawh hma kha ka sam thei tawh lo ka kun thei lo ka kawng a na ta ka kawng hian ang ka kun hlek hian ka kawng a na lutuk a ka kal lam effect ni te pawhin ka hria nimahsela ka sam thei tawh si lo kha ka fate hnenah khan hei ka sam bak tlem a lo awm a lo sam ro. Kei chu kan chhuak vak teh ang ka tia lunglei lamah ka chhuk tal lunglei leh lawngtlai leh saiha kal tur khan ka inpuah chah a tin sum leh pai lam kan harsa a pahmei tila pahmei ah chu chuan kan nu a thi tawh a ehh kan dinhmun kha chuti takin sum pai pai tur bawk a nei chuang lo a sangkhat vel chu ka pai ve a. Lunglei kan thlen khanin lungphunna kan hmang a chuta tang chuan ka kawngna kha engtik lai nge reh pawh ka hre lo a reh ta daih mai a kawngna pawh chu ka nei leh ta lo va a hma kha chuan chu huan ka sam luih chal lai kha chuan ka kawng kha na tlat na kun pawh ka kun thei lo kha nia. Mahse nge lunglei ka thleng a Pathian thu awih turin kan kal tan chu ni mai a lung lunglei atang chuan lawngtlai saiha kal leh tur kha kan ni a pawisa ka nei lo em em mai si a inhlawh fak chawp huamin ipte pui nen ah hnathawh thawmhnaw nen chempui nen ka chhuak a a tul hunah chuan ka inhlawh fa mai ang tih rilru ka pu a. Chu chuan ka kal ta kha nia shortcut a tam mai a marawh chu ah a ngai kher lo kan subject bik atan chauh khan sawi ta ila a karah pawh khan sawi tur a tam a ni tichuanin lunglei atang chuanin lawngtlaiah kan kal ta lawngtlaiah te chuanin pawisa kha ka nei tawh miah lo va ka phone kha hman theih tawh miah lo bawk a a chhan chu ih. Enge ni aircel kan hmang a aircel sim card kha a a hman theih loh reng reng chuanin sim card lei a ngai a mahse tih ngaihna ka hre chuang lo va pawisa ka nei tawh bawk si lo va ka thian ka thianpa pawh a awm a naupang lai ka thianpa tumah ka dil duh silo a dil kha rem lo a keimah khan an mahni na an bengvar a min pe anih loh kha chuan tumah kha dil enah kha ka en lo tawp mai a ah remchang anih chu ka tlak chham tak tak chu ka inhlawh fa mai ang tihna rilru kha ka pu a chuanin ahh nikhat kha. Ka thianpa nghilh lo a khanin kal rawh sawtah sawn hian inkawm khawmna a awm a i va kal ang a tia nia mawle ka ti kan va kal ta kha an inkawm khawm kha nakinah khan nghilh lo an thu a sawi a chumi hnuah keimah khan ka sawi ve leh a tikhan ka thu sawi zawh veleh khan inneitu nu kha. Pindan a lut rawk rawk a, amah kha Pu Vanhnuna farnu a ni a, umm pawisa cheng zahnih ve ve min rawn pe ta ringawt a khatia thu kan sawi zawh khan chumi zahnih awm chhun chuanin sim card kha Reliance kha a hman thei a slow ah chuan kan lei leh ta a ni pawisa dang kha hmanna tur kalna tur ah ei in tur thingpui kal a nei leh miah lo a ni chu pawh chuan khatiang khanin rin ngamna hian ke ka pen ve tak tak a tichuan lawngtlai ah chuan kan thian thuthlunga kan unau te an lo awm a chu chu. Hau ruanga an awm laia ka lo chen kual tawhna te an nia umm ka zu tlawh chhuak mai mai a nu Zuali u Zuali kan ti ang a tha em em mai a ka tlawh chhuak kha ani khan zanga min lo pe ringawt bawk a tumah kha ka dil thiang si lo va. Dil pawh ngai lo khan min lo pe a, U Zuali chuan. Chuan Saiha thlen theihna tur chuan pawisa chu ka nei chu ni leh ta mai a, sim card leina ka nei leh bawk a. Tichuan dil kha rem si lo a, tumah ka dil dawn bawk lo a, a zah pawh ka zak a. Khanin aaa Lawngtlai chu kan han tlak thaw khat a ti mai ang sawi tur a tam a khang kar kum karah kha chuan mahse a chip chiar kha chu sawi rih lo ta ila chuanin Lawngtlai atang chuan Saiha lam ka pan phei leh a. A mak leh deuh chu U Zuali fapa kha zu zu in mi a nia ti leh lawk teng let leh teng. U Zuali fapa khan pawl chhuak ho hi a ngei tlat a tia tumah hi a be tha duh lo a tia kei kha chu min lo lawm riau mai a, a fapa sawrkar hnathawk a nia zu in mi chu ni mahsela kei kha chuan min lo be tha peih a kan inkawm thei Ka ti ti ta vak a, khatah khan a ni pawh khanin pawisa kha neih loh lai nen ni sela chuan ka pe dawn che nia te te khanin cheng za kha chu min la pe ṭalh ta an nufa chuan tikhan puk puk ho ah te ka zu tlawh leh a chu pawh zan khat ka zu riak a ruah sur nasa lutuk a ka haw theih loh ka thlen in lamah. Pu Van hnuna te inah khan kan thleng a chuan ka haw thei lo kha ka riak a ah nuihzat thlak deuh deuh hi a tam a chulai chu a nuihzat thlak zawng khanin kan sawi tui tam dawn ngem chu aw Pu Tluang Lubuka te nen nghilh lo te nen khan kan kal kha ania Pu Tluang Lubuka te nena kan thleng khawm kha ania zanah. Ka va leh riah bo sam si kha, a tukah ka haw kha, Pu Tluang lu buka khanin i kal dawn nih tih chu min hrilh ve tur lawm umm nge ni mi kha a tia mi hau deuh a kei lah khanin in kal duh lo emaw ka tia chuvang ka sawm duh lo chauh nih kha ka ti ve a, khani kan inhnial deuh a. I zu vir pil a ti zawng te khan min ti deuh a, ka ngei deuh riau se khi khan ka duh bik lo a, umm Lawngtlai bakah hi chuan kan inzui tawh tur a ni lo, nang chu i mahni seh seh mual hranah ti a nia, nangmah a kohna zawnah kal la, kei chu min kohna zawnah ka kal dawn, District Capital tlawh chhuak tur a tih ka nia, Pathianin Zoram fang chhuak rawh min ti a. Zoram fanchhuah kha ka hu phur a ka peih lo em em laiin Pathianin a zah ngaihna avangin min ngaihna thiam a. District Capital i tlawh chhuah chuan Zoram fangchhuak angah ka pawm ang che min ti avangin Zoram fangchhuak ni tur khan District Capital kha ka tlawh a ngai a ni mai a. A khaw tin han tlawh tur kha chuan ka tlin bawk si lo va, Pathian zah ngaihna ngaihna thiamna in District Capital ka tlawh chhuak tur kha a ni a, tichuan ama duh dana mi hnuh kawi kha tuma Patluanga khan ka duh der si lo va keiin min kohna zawnah ka kal ngai. Duh leh nangmahni an kohna zawnah kal rawh u. Mahni seh seh mual hran a ni mai ka ti ta hmiah mai kei khan an thu a thu kha ka awih duh tawh lo a. A hma kha chuanin a thu kha ka awih ve deuh bawk a mi a lawm a mi hmangaih deuh ang hian a awm a. Mahse ka kalsan ta daih a ih englo lamah. Saiha lamah ka phei ta a, Saiha lam te ka va thleng phei ve leh a tikhanin a mak khawp mai a nia kal chungchangah a sum leh paiah te harsatna ka kha tawk miah lo va, kan harsa dawn emaw ka tih khanin mi te khan tha khawp a, Pathianin an thinlungah hna thawk a niang tumah ka dil thiang bawk si lo a. Thingpui in nan an tia ipte ah an dah zeuh zeuh a tikhan kal man leh kawng man leh ei man te kha tum min lo tum sak zel a khatiang khanin ka kal ta zel mai a eh Saiha chuan kar khat ka cham a mahse kawm tur ka hre si lo a hreawm hi ka an ti khawp a. Pu Vansiama te inah ka thleng a. Chuan Pu Vansiama khan mi lenpui na chang a hre lo nge ni, a duh lo a peih lo nge ni pawh ka hre lo. Tunah phei chuan amah chu mual a liam ve tawh a, a nupui kha Pi Pari nia a fel em em a nupui kha. Chuan Pu Vansiama te inah khan ka thleng a, kar khat ka cham a, Sunday niin inleng a ko khawm ta a, mipui ti mai ang thuthlung mi che chutah chuan thu ka sawi ta. Chutiang chuanin hun kan hmang chho nawk nawk a, Zoram fan chhuah na ni si a, aiawhna ah khan a thupui ber chu chutih lai chuanin Lalpa zawn chhuah Mizoram tih hi ni a, Lalpa zawn chhuah Mizoram kan nihna ah khan eh a zawn chhuah chhan tak tak a kha enge ni tih kan tih chuanin Ama lalna thuthlung tundinna tur atana a zawn chhuah kan nih zia kha ka sawi thin a. Chutiang chuan thusawi kha khanglai chuan Pathianin min pe tha ka sawi kal bawk a, sawi nuam ka tia kei pawhin Mara chu keimah hi tunah hi chuanin thusawi ka harsat tawh lutuk a, han sawi leh ṭalh kan tum mai pawh a tawm hriat a nia vangin Manghilh lai lai awm mahse a hriat chhuah lai lai kha ka rawn sawi dawn a ni mai a, chutiang chuanin nuih ti zat deuh mai pakhat chu Pa Vansiama kha ih hun a hmang thin a, a inah khanin keini pawl chhuak thuthlung mi ho inti te hi chu kan pau rau hlawm sia thusawi inchuh ta reng rengin kan buai ta deuh thin a, chutah chuan Pa Vansiama khanin thusawi a phal ni lo, zai a phal ta miah lo a, thu sawi ringawt tur, ni sarih chhung ruai kan thenga thu ringawt kan sawi tur a ni tia Pavan Siama kha thusawi kha sawi chhawk reng mai a, a tawp lamah hian inchuh chu sawi loh. Nang sawi rawh, nang sawi rawh in ti thut a hma kha chu thil sawi in chuh reng reng a buai thin kha sawi turin kan inhnawn kan inhnawn tawn en te khatiang khanin ah ni sarih piah lamah kha chuan zai an phal chu a a alh pup mai an hlim nasa mai an tia kha chu ka tel ve lo a mahse ih a chanchin kha kan sawi ve tel duh hrim hrim a nuih kan tih zat em avangin keini pawl chhuak ho awm phung hi. Chuan zai bawk zai boruak kha a tha tal lutuk a tih an tih te kha an sawi thin a pavan siam a ih te khan sawi dawt dawt a nih chu sawtah saiha kha thlen in pa vawk te kha nei tam ropui sia lian pui pui hetiang khanin ah Pathianin a min kohna zawnah khan kal zel a ngai si a saiha atang khanin saiha ka awm lai te khanin patluangah khan lunglei lamah rawn phei rawh ti reng mai mai rawn phone reng mai a ka tum der lo a hmuh pawh ka duh lo a chhan chu mi kidnap a mi convene a mi command beh kha tum ama kitah khan mi siam kha tum a ka duh silo eh chuvang chuanin keimah Pathian in mi kohna zawn a kal kha ngai si a chuanin hetah ka hel a khi lamah eng nge ni eh. Ka rilru han chak loh zia hi sawmi Lawngtlai district a khawchhak a mi khawpui ve deuh kha kan aw Sangau ah kan theihnghilh a nih chu chung mai mai te chu Sangau ah zan ka han riak chho ta Pu Thatnuai inah ka thleng a Pu Thatnuai hi a fel em em a. A fing fel a, ah thu Pathian mite pawh a lo welcome tha a, mi a duat a, amaherawhchu ani chuan Mizo tih leh Lai tih ah hianin a thlir nasa lai chauh hi a chawi vawng a, Mizo tih hi a nausam riau thin mai a mahse keini chuan menah kan thlak mai mai a. Chutiang chuanin an inah thlen te pawh kha a then ei leh inah te leh thil dangah te kha chuan min duat lutuk a, a fel lutuk a ni. Mahse Pathian thuah khan a ram thuthlung zawkah khanin leh hnam thuthlungah khan helaia chi bing lai tih leh Mizo tih laiah khanin a buai em em mai a, Mizo nih kha chu a duh lo a mahse Mizo. chu inti lo mahse Mizo a nih tho na lai kha a awm a, Mizoram chhunga sawrkar hnathawk pension tawh kha a nia. Chutiang chuanin ah tunah pawh hian a nihna takah chuan chi bing te te a ih inlak hran duh tlat hian a awm thin a, heng te pawh hi a dik lo va chu. Pathian mite meuh pawhin lai tih kha an chawi vawng vak mai keinin Mizo tih kan chawi vawng vak a nih chuan a tha lo va chawi vawng kan chawi vawng ve lo a ni a dik tak chuan Mizo ho hi chuan Mizo nihna rawn pawm a awm ve kha chu lai pawh ni sela kan hnahthlak pui a nih chuan tu pawh kan pawm vek a hmar pawh ni sela paihte pawh ni sela kan pawm zel a. Mizoram chhungah hian khatiang ang chi inthliarna kha kan nei ve lo a ni. Chuvang chuanin Mizo pangngai hi ho hi chuan heng te hi a lawmawm em em mai a, chutiang chuan eh kan kal zel a. Sangau atang chuan Hnahthial ah chhuk a, Hnahthial atang chuanin Pangzawl ah. Ka phei a pang zawl atangin ke in kan veng lamah kan haw leh rih a mahse ka subject kha ka tlak hma loh chuan kal zel a ngai si a an veng atanga ka khanin khutah scholarship leh mamit lam kal turin Aizawl lam ka pan phei leh a chutiang chuanin inhlawh fak chawp ringawt mai a. Ih motor chuan man leh i lo ei in kawng lakah chaw ei te pawh lo ngai a ngai si kha ih chulai chuan han sawi kawi leh hlek ila kan ramah hianin thuthlung mi ah pawh ni deuh ber zawk pawn kan ring a a ni lo ah te pawh aniang intihlim sang eng nge ni intirau thupuang ho ah pawh hian aniang tute emaw sum leh pai dil chawt chawt a demand tawp tawp te pawh hi an awm a ni. Kha kha tha ka ti lo khawp mai a kei chuan entir nan mahni in fak in fak pui pawh chang ta ila Aizawl a ka awm ka len vah laiah nu rinawmi te hi ka tlawh tawh hi chuan mi pe ziah mai a pocket money hi mi pe tawh suh mi pek zel chuan in in pawh ka rawn tlawh tawh lo ang nangmah ka rawn dil che maw i ti em a ni khatia. An in te kha ka tlawh serh phah zawk a kei chuan pawisa min pek kha ka duh lo hrim hrim a ni lo. Amaherawh chu beisei emaw min ti ang a, mi thenkhat ina a beisei satliah pawn lo a phut a an phut thin avang khan khatiang anga sum leh pai mite va demand ngawt ngawt ching te pawhin awm a ni. Hetia ram tlan ho ah hian maw Kha kha ka nihna a ni ve si lo a, tin lalna ki a ehh inti lal deuh deuh te kan awm thin a, ih rawngbawla vak chhuak ah hianin chutiang chuanin a motor te pawhin thenkhat te an rawngbawlna te an nung a, a chak a chuvang pawh a niang a ah motor te an inpeh an in hruai dawr dawr an in. Kawl tir chutiang te chuanin thenkhat phei chu an awm a ni. Chutiang lampang chu kei chuan ka beisei pha lo reng reng a, han insawi ta ila ah mahni tlawk tlaw vang pawh a ni ta sela, Aizawl khawpui chhungah sawnin ke hi kan kal nasa khawp a, Aizawl ka chet tlat lai chuan sawmi. Chawnpui veng atang te sawnin Republic ah Pu Rothanga tena inkawm khawm turah te pawh khan ke ngatin ka thleng chho ngawt ngawt zel a ni. Chutiang chi chu ka nia sum leh pai ah khawlaia vawm ral mai mai neih chhunah kha ka phal lo a. Amaherawh chu mahni bui chhia leh loin han inpuang ta ila, zuk leh hmuam hi ka duh deuh bawk a, meizial lei nan hi chuan pawisa hi ka ui na ngai miah lo a, amaherawh chu taxi hman nan tih vel hi chu ka phal ngai lo a, ke a kal hi ka uar a, chutiang chuan mite sum leh pai va beisei leh va phut chi kha ka ni lo ve hrim hrim a ka that vang pawn chuang lo ih ka zak ka zak tlat a ni khatiang kha chu anmahni lamin a min pek chuan lawm takin ka la tho va chutiang chuan zin vahna ah te hianin harsatna tawh chang ngiang ngiang a awm a a chang phei chuan mang an em em haw na tur pawh nei mang lo va ih rilru hreawm deuh a awm chang te a awm a ni. Amaherawh chu tih dan a lo awm zel a, mite thatna avangin Pathianin an thinlungah hna a thawk aniang. Hawhna tur te kha chu kan nei ve leh mai zel a, a rawngbawla Pathian hminga kan inpek peih phawt kha chuanin mite thinlungah hnathawk Pathianin hna a thawk a, kan mamawh kha chu min lo pe ve leh mai zel a, chutianga kal thin kha kan nia. Chuan Kolasib a kal leh tur chuan Aizawl atangin kan intin tuah ta kan kal dawn a, kan han kal tur kha Kawnpuiah khuanin hun hmanna a awm a, Pi Lawmin hun a hmang a, Hranghluite chawimawina tih hun thupuia hmangin hun a hmang a, chu chu ka la tlai lo bawk a, tlai a awm em em lo nang a mahse ih ka tawi khaw tlai a chutah chuan hun te chu kan hmanpui ve a, zan hnih khat ka riak a chuan ah a lawmawm viau zel a, chu atang chuan Kolasib ah te kan kal thla kha ania tichuan Kolasib ah chuan Sabbath ho in min lo dawng sawng a. Pu Zahlira te khang kha Sabbath an ni nang a, kei kha chu Sabbath pawh ka la hmang lo a khatiang khan mahrawh chu thusawina hun te min siam sak a, chutiang chuanin sawtah Kolasib hmar vengah a lawmawm khawp mai a, khatiang khanin an ni Sabbath ni mahsela. A tuk inrinni kha Sabbath ni tak mai kha chhuah a ngai tlat mai pek a, umm Sabbath serh lo kha ka ni bawk a, mi an ui ngam chuang lo va chuan ka kal leh ta kha ania kutah Bairabi ah ka zu riak thla kha atang khanin Mamitah ka chho leh kha ania. Bairabi ah chuan rel ah station ah khan ka thianpa a commander in alo awm ve ngai a ngai chual a chu chu police ania chu chuan min lo mikhual a ah a lawmawm ve ang reng a thiante han intlawh chhuahna remchang alo ni zel bawk a. Tichuanin Bairabi ah kan han kal chu Bairabi atang chuan Mamit ah kan han chho leh kha Mamit ah chuanin thlen in tura kha min hrilh kha ka lo hre tawh si lo va ka tlan pel daih mai hla tak mai ah khan kilometer thum vel turah khanin an khaw dung khu sei a. Khatiang khanin a va let leh a va zawm tur a khua thim chhulh tawh bawk se ka zawng thei lo a thlen in tur kha ka hre lo kawp mai a mahse rangin Pu Rengpuia te EKK var ho an an nu kha sawrkar hnathawk a nia Kolasib a mi hming chung nunga eng nge a ni khami chu chu chiah pawh ni ka hre lo kha nen khan khan han inbia kha tunge i biak a eng nge ni i ti a te kha min rawn tir a hei rawngbâwl mi kan nia kan vak a ka thlen in tur ka tlan pel daih sia helaiah hianin ka rawn ah kan inbia a nih hi ka ti a. A rawngbâwl mi nih te chuan hengah te pawh rawn thleng ula zanah te inkawm khawmna kan buatsaih anga ti ta ka lawm khawp mai a an inah chu ka thleng ta kha ania Pathian nina mi koh dan hi Zoram fan chhuah han tih ah khanin nia Kolasib atang chuan chu ka kal chho a. Mamitah Mamitah chuan thuthlung mi an lo vang khawp mai a, a awm chhun chu hmeithai te khan nia an kawm khawmna buatsaih zawng khan an ti thei si lo a, chuan thusawina tur hun leh hmun a kha vang riau mai a, marawh chu PKK sen ho kha a var ho kha chuanin thuthlung ram kha an man tawk lo a, an zen tel tlat mai a, hnam thuthlung kha an kheng bet a, eh a var leh sen an in an inthenna chhan ah pawh kha an pastor te nupa an lo leng a, kan inkawm a dar sawm pahnih thleng deuh thaw sawm pahnih thleng deuh thaw a ni ang. Thenrual kan ko khawm anga ti si khan pastor te nupa ringawt khan inleng an sawm a umm Pu Rengpuia te pawh chuan chuan kan inkawm kha ania. A var leh a sen an inthenna chhan a kha hnam thuthlung hi ni ta, Israel hnam bo kan ni tih pawmtu an nia a sen ho hi chu hnam thuthlungah khanin an lo harh ve a, chu chu a var ho hi chu zentel thuthlung eh khawngaihna avanga thlarau chhandamna ngawr ngawr kha an Pathian thu ni mai a, a mimalah erawh chuan a var zingah pawh hnam a harh ve ru chu an awm tho a, a mimal kha chuan amah chu an kohhran inrelbawlna kalphungah kha chuan a zen tal ngawr ngawr kha a ni deuh a, khawngaihna thlarau chhandamna ngawr ngawr kha eh hnam thuthlung ram thuthlung tih laiah kha eh an ngaisang ve lo a, a sen ho kha chuanin an ngaisang vek a chuan aiawhna EKK sen ho khanin inkawmkhawmna dik tirhkoh thar te hovin min lo buatsaih sak a, an lo zau khawp mai a tikhan in lo cham rawh hei programme kan nei sia Bairabi-ah eh zuk kal a ngai Sunday zu hman a ngai tlat mai a min lo hrethiam la min lo nghak tang tang la kan rawn hawn ah eh kan biak inah kan ruai ang che an tia Pu Tharte te chuan EKK sen chuan mahse tlakin ka inhre tlat a, biakina thusawi ka phut lo. Heti inkawmkhawmna in buat min buatsaih sak chuan ka duh tawk. Aiawhna Mamit khawpui aiawh in ni tawh tunah hian in tling te kha ka tia EKK sen ho kha mark kha pek that loh theih pawh ni lo mi an lo dawng sawng a chutiang chuanin Kolasib ah te pawh chuan chu Keimahni pawl chhuak pangngai a kha han dai pawh mai tur kha ka hre mang si lo. Ka hre tho a mahse min lo ah dawngsawng tur khanin an inpe tawk lo te pawh a ni ang. Scholarship ah kan thuthlung unau te kha ih Sabbath ho in min dawng kha nia. Chutiang chuanin eh. Mamitah erawh chuan EKK sen ho khan in lo dawng sawng zel a, tikhanin ka rilru an ti lawm em em a EKK sen ho pawh hi Pathian mite kan hnawn tlat chuanin a tha lo va, Pathian mite min lo welcome hian Pathian an welcome a ni ve thei a ni aiawhna khanin keini min lo lawmna chuan chu an kir leh daih la. Champhaia ka kal a ka thu dawn chiang tak chu kei min lawm chu kei mi lawm in lawm in tir tu lawm in ni a tih hi ka thinlung hian a fiah em em mai a a chhan chu Champhai hi ka ka kal vel naah khan Pathian thu duh ber ni ah ka puang nghe nghe a district capital ah kha chuan Champhai chu ka han luh khanin zanah khitah. Tlangsang lamah ka rawt kah rawt veng lamah kan riak a ka thianpa nen a khutah Bethel veng lamah Mawite te ina thleng tur kha ka ni sia zanah khan an nu fel zia chu kan thawmhnaw zawng zawng kha lo su vek a kan inbual a kan kan thawmhnaw min suk sak a fridge ang lo washing machine ah te khan a zar ro la zingah sawi kham khanin thlen in pangngai kal thla tur chu ka inpuah chah ta mahse route mawi te kha an lo awm tirh khan se min vel tap nasa sia a zai tawh kha chuan ah ka en hlei thei lo ka tah hi chhuak ka ka tap belh se kei chu tap mi hi ka ni a ka tap pur zel a zai tawh kha chuanin chuvang chuan amah kha hmel tak kha va hmuh ngei ngei ka duh avang khan kan peng leh zuai a ka tia an pa lah khan kan quarter quarter kan sa te khan lo awm ro lo inkawm ro tia mi kalsan daih sia mi ten khatih lai khanin an pa thik thu chhia an tia kei chu thik thu chhia ka ti ve lo reng reng khati khan ah amaherawhchu nau kha a lawm a tih khan eng nge ni inkawm tak tak theih chu ni chuang lo a ka hmanhmawh bawk si a khutah chuan ka thlen in turah chu ka zu thleng chu ka thlen in tur kha in an lo khat tlat tawh ka thlen lai chuan nutling patling kha chutiang chuanin keia kar kha ah min lo dawnsawn dan kha a ropui ka ti lutuk a an lo insawm khawm lo niin chu chu. Champhaiah chuanin Pathian thu an va duh tak em ka ti rilru a, pa pakhat a rawn ding phat a, hei nangmah kan nghak reng che a, hetiang kan inko khawm a, hetlai thleng thleng lo kal tur chuan Pathian thu sawi tur i nei ang kan ti a, an tia tikhanin a rawn ding a ka ipte ka nghat chauh kha keia pawh chu ah kan harh vang ve lai deuh kha a ni bawk a ka nghat tawp kha a khatia tih zawh khan ka ding ve nghal a ni e hei ah lalpa hian zoram fang chhuak rawh min ti si a zoram fang chhuak turin ka rawn pen chhuak ve ringawt a nia in hriat loh ka hria a in hmuh loh ka hmu a. Eh ka hrilh dawn chu ti pawh ka ni lo va, in hnen atanga dawn tur leh hriat tur ka neih vanga lo kal pawh ka ni thei a, chuvangin eh hei hi ka rawn thleng a nia, in tan engtih namah pawh ka nih ka ring lo va, amaherawhchu Pathian chu a duhtute tan chuan a thil phalin a hausa a, chuvangin heti khawpa min lo eh welcome naah hian ka lawm a ka tia khan thu ka sawi chho zui ta a sawi tur hi ka khat miah miah mai a ah mawite nupui ah rilru buai ti mai ang pawh khanin ka tana lo kalin ka thusawi zawh chuan ka tana lo kal anih hi a hma kha chuan a ka rilru buai lutuk hi dawr pawh ka nghak thei lo in tawng tawngtai tu tur ka zawng a ka vak ruai tawh mai a eh ka rilru hi a hrehawm lutuk a i thusawi atang khan ka rilru hrehawm zawng zawng a reh vek a te ti khan khatiang kha ania champhai ah kha chuan kan sawi duah na chhan kha chu chu. Keimi lawm chu keimi lawmin ni lo e, min tirtu lawm ni tih ziaka kha a takin changin ka inhria a ni. A ka lawm khawp mai a, chuvang chuan Pathian mite kan lawm hian Pathian lawm kan lo ni reng a, kan lawm loh hian Pathian lawm lo kan lo ni mai a ni tih te pawh hi kan ram Kristian ho hian kan hre lo lutuk a, a dik tak chuan ah Pastor an ni an nih chuan lawm vut a, chhumchhia deuh an nih chuan lawm meh mang lo a tiang te kha khan nia, officer deuh an nih chuan ngaihlu leh vut a, ah chutia eh kan ram kha a nih avangin kan Kristian dan leh kan ringtu nih dan te, kan thuthlung mi nih dan te pawh hi sawi tur a tam a, tichuanin kan han sawi zel leh lawk ang a, eh a thu dang titi dang kha chu nakinah kan vawrh mai thei a Mamit atang chuan Aizawl ah bawk ka chho leh a Aizawl atang chuan Serchhip ah Pasai ten chawimawi nan hmang a chumi pah chuan ka thleng phei leh a thu te ka sawi a ah a nuam viau mai a Serchhip pawh khatiang khanin Zoram fan chhuahna Hnahthial leh Khawzawl leh eh Saitual kha chu district an la ni lo a mahse ka tlawh reng reng tho a Hnahthial te pawh Saitual te pawh ka kal tho fo a chutiang chuan Khawzawl te pawh ka kal tho a amaherawhchu a district capital ang chu ka la tlawh chuang lo a a thar an ni bawk a a hma mi kha pariat chauh an nia mak deuh chu Chakma district khi awm ang reng in a lang bawk sia. Chawngte te pawh kal awm tak kalna thinlung ka pu miah lo kha ka kal ta lo kha nia hei hi a mak ka ti em em mai a ka hriat thiam loh vang nge ni map siamtu te pawh hianin a thuah chuanin Autonomous District Chakma an ni ve tho si kha a map ah hi chuanin a district ang khan an lang tlat lo thin hian ka hria hei hi mak ka tia tin kal theihna pawh ka nei lo a ni chuvangin Chakma district tih ang zawng khan chuan ka ka thleng thla ta lo va chuan district pariat district capital pariat ka tlawh chhuak a nih chu chumi lai vel chuan nia chutiang a nih avangin intih lalna thil ni loin vawi khat chu ti ti kan chhun zawm ang a khaw pakhata ka kalnaah hian ah lal number a kal kha ka nih bawk avang khan ka inti lal ve deuh bawk nge a nih ah nuihzat thlak ang reng deuh mai hi ho deuh deuh han sawi ve ta mai mai a ah ka pi te pawh an awm reng a ral vawngah sawn a nia ka pi te inah pawh thleng lo chuan thuthlung unau te tiin Pavuana te inah ka thleng a Pavuana te khan ar an ngah tih kha ka hre bawk a kan tei rawlai rawp deuh tep nge nih chu pawh ni lo ang a zin vah takah chuanin min lo khul dan dawnsawn dan a zir te pawh a ni ang ar talh tur kan nei em khan ti pang mai a ka zak thei lo ve deuh bawk a an ni lah khan nei lo an ti a ka thin a rim ta tlat mai ka rilru a na an nei teuh kan hmu reng sia tlaiah an lawi noh noh a ah zanah an mu ta tan chu aw ar chu zan dah mu tan dawn chauh tih khan an thlawk darh ta chum chum an chiau chel chul na eh beitu khan a rawn bei a ni an lo nei na ngiang a ni kha tiang khanin chuvang chuanin a tuk zingah khanin. Lungleia zuar tur nu pakhat hian ar patuai hi phur vah va, Kha kha, ka pi i ar kha engzat man nge? ka ti a, e khawngaih kal dawn ka ti phawt a ni. Lungleia a ti a, i ar kha i hralh dawn a mi? ka ti a, aw a ti a, engzat nge i hralh dawn? ka ti a, 20 a ti a, i chuti chu ka lo lei ange ka ti a, 20 chiah ka la ka la nei a ni, kikawnah khan pal buai ten 20 min pai a. Fapa ah mi nei an tum a, an inah ka awm duh lo a, an thin a rim a, ah mi pawn pai tam duh lo a cheng 20 min pai kha. Eh khati khan tunlai chuan za zahnih zathum man a ni tawh ang chu kha a tiang ar patuai te chu 20 in a la lei thei a ni. 20 in ka lei a, ka thin a rim tlat avang khan khawlaiah khan bai ka chhuang dawn a eh sawhchiar ka bawl ang a tichuan ka pu vawma tui nia dawt ngam ngam in dawt rawh u eh tiin hun ka buatsaih ang a a duh in an eng a duh lo in an ei lo ang a keini kha chuan kan ei ngei ngei tur kha a ni ta chuan kan ei zawh loh pawn kan kalsan hmiah ang a. Kan chhuak nghal ang tih kha ania. Pathian a tlang kha an chhe an chhe pekna tur ang chi a ni. Ka ka thinlung a awm dan chuan. Chuanin pa pakhat thuthlung mi patai mama thuthlung mi fing deuh mai hi a awm a a phal ta lo va chutia ka tih chu. A phal tak loh ah chuan thlen inah chuan ar ngah mahse kan ei ta a ni. Khatiang khanin umm ka ti ta lo va, ka thinlung a awm ang kha chuan tila chuan tlang hi a ruak vekin ka ring a, chutiang deuh chuan Pathian rorelna ah khan hun kha khawih kha ngai tlat mai a, ka khawih ta lo a. Khatiang khanin Pathianin min hruai dana kha lalna ki deuh. Ah BDO te lek lek ka ti mai a khatih lai khian DC te lek lek DC pawh lo thleng se ar talh tur khan nei dawn chiang lutuk a BDO pawh thleng se la ar talh tur khan nei dawn a ni entir nan ka hmang mai a ni chuan mahni chu an sual bik tihna pawn lo marawh chu. Kan ramah hianin a lan dana ngaihtuah suh u tih laiin a lan dana kan ngaihtuah nasat zia tute emaw nihna nei deuh kan han hlut huam huam a, tute emaw Pathian tirh ve tho eh kan ngaihlu leh lo em em thin a kha Pathian a thinrim tihna a nia keimah mai ni lo khan keimah khan Pathian thinurna lo thleng tihna a nia chuanin mahse. Pathian mite vekin min rawn thawi dam ve leh a, Patai Mama khanin a mawh phur chho ta kha chawimawina te kha a hnuah a hmang a, chu phei chu ka zu hmanpui ta lo a. Chutiang deuh chuan tunah hian keini kal vel dan hi chu a dangdai em em mai a, thil mak deuh deuh hi a awm thin a. Zoram fanchhuahna programme tih a ni a, Zoram fanchhuah a khawtin mai hi kal chakna khua ka la ngah lutuk tlat a, ka fang thei tawh si lo va, ka zin chhuak hlei thei tawh lo va, ka rilru hian zin vah hi ka chak lutuk a, khaw tam tak ah tlawh chak deuh deuh khaw lian ve deuh si te pawh hi an awm teuh mai a mahse Pathianin a kawng mi hawn sak ah lo chuan khawiah mah ka chhuak thei si lo va chuvang chuan ka zin chhuak hlei thei ta lo va tun hma chuan chu Zoram fang chhuak niah chuan kan inngai ve deuh a Pathianin. Zoram fang chhuakah min ngai ange maw? Chutiang deuh chuan a min ngai turah chu ka ngai, keimah pawh ka ngaih a tha hmiah a, District Capital ka tlawh chhuah chuan. Chuvang chuanin eh kan ram Lalpana min zawn chhuahna chhan laia hi ih kan hriat chian a ngai lutuk a. Pawl rawngbâwl tur ringawt mai hian min zawng chhuak lo chiang lutuk a, ama rawngbâwlna tak tak nei tur atan Pathian nina a zawn chhuah ram, a lalna thuthlung a tundinna tur mihring kan nih a ngai a, chutiang chuan ih a khawtlangah pawh a ramah pawh ni se langin a kohhran kan tihah pawh hian Pathianin lalna a chang hlei thei lo va, kan pawl kan lal em em mai a, ih hruaitu leh hotu te kan nei a, kha kha ih kan inti lal viau zel a, Pathian thlarau kan dah lal thiam lo ve te hian ka hria, chung vel te chu han sawi te kha tul vein ka hria. Ram fang chhuak han tih lemah chu keima lamah tawng ka lo hmasak a, ka bial chhungah hian bial zim te te in insem a, umm in inti pastor viau mai a, kei chu Zoram hi ka bial a nia ka lo tih si avang khanin i bial fang ve rawh le min ti bawk si a Pathianin district capital Ah khawtin kal chhuak tur kha chuan ka tlin lo tih kha min hriat sak avangin ah district capital kha dai chhuah a lo ngai a ka vak ve a nia. Sawi tur tam tak a nep nawi kha a awm a mahse ih a rei lutuk ang tih ka hlau ang reng a tlangpui ringawt kha ka rawn sawi ta ringawt a, a tawk tawh mai em tikhan. A aw a tlangpui kha a ni deuh tawp mai a kha tiang khanin Zoram fang chhuak chu ka lo ni ve ta reng a nih chu tunah hian fang chhuah a har khawp mai aw le lawmawm e.